LV Entertainment thlirtute chibai leh vek ule. Tunah chuan The Last Warrior, A Messenger of Darkness tih kan thlir dawn a. Part one leh two chhunzawm na anih vangin line lo tan description ah enna tur link kan dah reng e. Chuan subscriber zawng zawng te in zavai chungah kan lawm a. La subscribe lo te pawh khan lo subscribe in lo like ve zel ula in tan videos chi hrang hrang Pathian in rem a tih chuan ka rawn la dah ve zel dawn a nia. Part 2 tawp lamah khan Ivan-a'n inneihpuiah Vasi sawm tih kan hmu tawh bawk a. Part 3 tan tir phat atang an inneih hun a mi tur an mamawh engkim buatsaihin an buai tlang hle mai. Kostia leh Dragon te chi pawn inneih zungbun uluk takin an lo chher a. Kolobok erawh chuan inneih parva tur a lo ei ruk sak daih a. Baba Yaga-in a ar in tlan thei inneih thil peka pek tur pawh thla te lo siam sakin U Tawka kan tih mai sangha tlangvala pawn sangha rawn man sak teuh a. Mipui pawn hlim tlang kher mai. A dawtah dawithiam putarin phengphehlep lian leh mawi tak Ivan-a kawh hmuh chiah chuan fanghmir lian takin mipui rawn um ta. Chu veleh dawithiam putar chuan a thil tih lenna dawiphut chu a thlauh tih hrethiamin Ivan-a'n fanghmir lian tak chu a paih bo daih a. Mahse hnungah dragon lu pathum nei rawn thlawk lehin Vasin Ivan-a kang tur chu a rawn chhan hman hram a. Tichuan dragon man dan ngaihtuahna an bei nghal. Sangha tlangval pawn dragon mei phuh chhuah chu a lo ṭhel ve ngat ngat a. Chutih lai chuan dragon lu pathum nei chu an awk thei ta tlat mai. Dawithiam putarin a dawi phut hmanga a rawn tih tet chiah chuan inneih zungbun chher nan Kostian a hman dragon te ah khan a chang a, a man thei nghal. An lo inpuahchahna zawng zawng pawh tihchhiat a nih vek takah chuan a tuka siam that leh mai tumin zanah chuan an muhil a. Ivan an va sim ang tha hnuah dawithiam putar chuan thlarau sual rim a hriat thu leh buaina sawi chhuah theih mai loh nasa tak an la hmachhawn a rin thu rawn hrilh ta. Chutih lai chuan dawithiam Galiain dil tui duma thlarau sual te hnenah tanpuina lo dilin thlarau sual sipai pakhat Galiai tanpuitu tur a rawn chhuak a. Ivan a thiante zawng zawng pawh tui takin an lo hnar bawrh bawrh mai. Kawtsia erawh thi thei lo muhil thei chuang bawk si loin a lo la meng kar a. Dawithiam Galiain thlarau sual dil tui dum atanga koh chhuah khan Vasi muhil lai chu rawn bei thutin a paw chhuak a. Galiai hnenah Vasi chu pe nghalin a thlawh bopui ta daih mai. Um turin Baba Yagai ar in tlan theiah an lut vat a. Hmanhmawh takin an um ve nghal. Khawvel dang changkang tak Ivan-a seilenna Moscow-ah Galiei chu lut daih mah se Ivan-a te pawh an lut ve hman hram a. Baba Yagai pawn a ar in chu a khalh hnehsawh khawp mai. Galiei dawi a tla hniam tih Ivan-a'n a hriat veleh Galiei zuan turin ar in khalhtu Baba Yagai chu a pawh kan tir a. A pawh kan hma hritin an hma kar awm chu a pal palh ta hlauh mai le. Ivan-a chu duh ai hmain leiah a zuang thla ta. A lu tauh chawrin ni khua hre lo nghal a. A rin chhunga chuangte chuan Galia chu um chhunzawm zelin a hnu rei vak loah thlarau sipai sual khan a rin chu a rawn dai khalh a. Kostia nen inbei nghalin a lu fik sak hmuk a, car chhunga bag chhunga tla lut daih mai. Koloboka pawh a hnarah vuanin Kostia nen an hnuai lawngah chuan a vawm thla tawp a. Ngaihṭha taka Galia thlawk leh chu a rin chhung atang Baba Yagain a lo bih thla ker mai. Dawithiam putar a kaihthawh hnuah Ivan a pawh rawn lang ve leh a, Galei thlawh bona lam an kawh hmu nghal. A nupui tur vasin thlawhpuina lam pan chuan Ivan-a chu a tlan ngat ngat a. An luhna awmarin kawngka chhungah chuan lut ve nghalin a thiante pawn a hnung an rawn zui ve zel a. Vasi sul hnu reng hmuh tur la awm tak loah chuan Ivan-a pawh thinrim ngei mai. Mahse dawithiam putarin mei savan tih hmul pakhat a hmu fuh hlauh a. Chuta tang chuan he mai sava hian dawithiam Galiai chu a tanpui tih rinna a nei ru ta. Tichuan mai sava awmna chu zawn nghal an tum ta a. Buaina pun lun loh nan Arin a kal erawh tum tawh loin Ivana chuan taxi ko vat a. Chutih lai chuan Kostia leh Koloboka te chu lawng an lo la awm a. Lawng khalhtuin a hmuh chiah chuan a thi dang nghal. Kostia lubung pawh nu pakhat chuan inchhung lamah a khai lut a. A fapa hnena thil hawn sak thu hrilh veleh a rawn tlan chhuak a, bag chhunga Kostia lubung a lak chhuah chuan tha ti ngang mai. A nu hnenah lawmthu sawi nghalin lawng lamah Kostia'n Koloboka chu lu ah hmang duh mai loin tuiah a zuang thla a. A hma thir ban a tauh chawrh hnu pawn Koloboka chu lu ah la hmang duh chuang lo. Kawng hnuai a tlak luh leh chiah chuan Koloboka chu lu ah hmang nghal a. Sangha tlangval pawh Ivana te chuan a barrel chawpin an lo la hnuk ve zel mai. Kostia te pui nan mamawh ve deuh vangin Ivan-a phone pawh Kostia ko nan sava a chantir a. A thlawh chhuah hnuah Kostia leh Koloboka ten mipa pakhat bike an lo chhuhsak a, a lu bung awmna lam pan nghalin naupang te chuan a lo la infiampui char char mai. A nuna rawn hmuh chiah chuan mak tiin a hlau ve deuh reuh a, pawn lamah paih turin a khai chhuak nghal. A paih hma hretin Koloboka leh Kostia te chuan an rawn nang hman hram a. A lu bung a vuah that veleh an tlan leh vang vang mai. Chutih lai chuan Galiain Vasi chu thutthleng ah lo phuar bet a. Ivan a rawn kal hun ai chak lo ngawt ang Vasi'n a tih chiah chuan Galiain an inlei chin a zawt nghal. Nupui pasal a innei mai tur an nih thu Vasi'n a hrilh a. Chu veleh kei a nu ai hian a dah pawimawh che i ring em ni? Galiai chuan a ti ta. A zawng nasa thin che sin, engah nge hrilh loh? tia Vasi'n a zawh chuan a la hun loh thu leh tuna hun chiah tawh thu Galiai chuan a hrilh ve leh a. Ivan-a leh a thiante pawh Meisava hmulin a hruaina hmun thleng tawhin an lut a. Meisava muhil tui lai Ivan-a thil tih tlak keh ri chuan a kai harh ta mai le. Meisava chuan mihring lu lo neiin a thla te pawh mai angin a alh eng pup thei a. Vengtunu ko chhuak nghalin Ivan-a te chu chhuah tir vek a tum ta. Mahse Baba Yaga-in an lal Eliza fapa Ivan-a an rawn hruai thu lo hrilh a. Meisava chuan rawn bih chiang nghalin Ivan-a chu en vang vang a, an lal Eliza chhun loh zia leh Ivan-a hmelchhiat bik zia sawi chiah chuan Meisava thian ten ni e, ni e, ni e an lo ti sup sup mai. Tichuan dawithiam putar leh Ivan-a ten Galiain an thiannu Vasi ruk bo thu leh an umna lama a hmul an chhar avangin a chin a hriat ve leh hriat ve lo an zawt a. A hriat loh thu a chhan lai tak chuan a tui hun lo thlengin a bu chhawp sak an ni nghal a. A thiante pawn an rawn hual vek mai. A tui chhuah lai tak chuan dawithiam putarin Meisava tui hlut zia leh mamawh engkim chhana nih dan Ivan-a hnenah a hrilh a. A tui zo vengtunu hnena thuk ru tura ti rual chuan Chana dawi mamawh thu hrilh bawk a. Chana dawiin ei zawh chiah chuan mihring pangngai angah an rawn chang ve ta daih mai. In lo la awm alaw? Engmah ka hre lo ka ti kha chhuak ru Meisava chuan tiin Sangha tlangval chuan an chana ei ang a duh ve vangin a thi nen inthleng a dil a. A bar ve hnu rei vak loah mihring a rawn chang ve ta. Mahse Baba Yaga-in a lo duh lo nasa mai. A kal that theih mai lo vang chuan an kaihchhuah ngai a. An chhuah hnuah Ivan-a'n mei sava tui kha a lo ruk sak hman hram chu niin mei sava nula ten rawn chhuak ve leh a. Sangha tlangval kal tha thei lo pawh kaih kher ngai tawh loin a kal chhet chhet thei ta tlat mai. Zan lamah Ivan phone sava chang ta pawn Kostia te awmna hmun a va thleng ve thei hram a. Mahse Kolobokan a dawlh ta hmak mai. Chutih lai chuan Vasi pawh Galiai phuar behna thutthleng atang lo tal chhuakin tlan chhuah lo tum ngat ngat a, a theih hmel lo tlat. Ivan-a leh a thiante pawn mei sava tui chu tih keh tumin an lo bei tang tang a. Grinder leh tubo hman pawn a keh thei si lo. Chutih lai chuan meichher hmangin Vasi chuan Galiai chu bei ve mah se, a hneh theih rual a ni lo tih hriat avangin boruaka dawi thil tih mekah Vasi chuan meichher chu paih lut nghal. Chu veleh Moscow khawpui zawng zawng current a thim nghal hmak a, Vasi pawh nikhaw hre loin a awm nghal. Meisava tui erawh lo eng chhuakin naktuka keu tur thu rawn inziak ta a. A tuk lo thlen hun chu Ivan-a leh a thiante chuan an lo nghak hlel tawh lutuk ringawt mai. Dar 12 pelh tawh pawn a la keh chuang si lo a. Sava tui pawh ni lo, inbumna Ivan-a chuan a ngai tan tawh a. Ivan-a beidawng Vasi ngaihtuah tawh lutuk chuan zan lai a chhuak ta hmak mai. Kostia leh Koloboka te nen pawh inhmu teuh hlein khawlaiah chuan a tlan tlei var thak a. Vasi pawh Galiain a lo phuar tha leh ta. A thisen hmang chuan dawi hmangin Galiai pawh Vasi ang chiah chiah a chang a. Baba Yagai te pawn mei sava tui chu chhum ke tumin lo chhuang ve bawk mah se, a rawn per chhuak leh daih mai. Chhar turin pawn a pet chhuaktu sangha tlangval chu a chhuak ve leh nghal a. A tlakna awm a zawn lai takin Russian nula chhe lo tawk mai pahnih hmu ta. Baba Yagain mei sava tui rawn chhar sak pa. A phun nuah nuah atang chuan sangha tlangvalin mei sava tui chu Kikimora te crystal hmanga tih ke thei ring ta a. Tichuan a thiante pawh a hrilh ve nghal. Ivan-a te nen taxi ngaiah bawk chuang ho leiin Koloboka pawh a nawmsam vak loh thu sawi hnuah phone a rawn chhak chhuak ta tlat mai. Ivan-a te nen inbiain an kalna hmun tur an inhrilh a. Ivan-a te chu thleng hmasain lut nghal mah se dawithiam putar chuan thlarau sual rim hre deuh tlatin a lut duh rei mai lo a. A rim hriat ang ngei ngeiin Galiai Vasi lem a chang chu a rawn kal ta. Nikhua hre loin dawithiam putar chu siam nghal a. Kikimura te crystal awmna hmuna Ivan-a ten va luh chuan token lak a intlar ve phawt a. Nghak turin Ivan-a chu lo ti ta. Ani thinrim thut insum zo lo chuan Kikimura te office chu a suasam tan a. Baba Yagai leh sangha tlangval te pawn mak tiin an lo en tawp mai. Tichuan Mei sava tuin tih keh theih nana an mamawh ber crystal la tur chuan an hma hunah Kikimura nu pakhat chuan a hruai nghal a. An thlen thlak veleh Ivan-a hnenah chuan an crystal lak sak lo hram turin a ngen ngawih ngawih mai. Mahse Ivan-a chuan lak sak ta thoin Crystal an dahna hmun chu a chim darh tan vek a. Chulai hmun atanga Ivan-a chhuah chiah chuan khua pawh lo thim hman tawh. Mahse thiante pahnih chuan an lo la nghak reng a. Thawk leh khatah Mei Sava te rawn kalin a tuin rawn dil ta. Ivan-a te hal hlum an tum lai takin Kostia leh Koloboka ten rawn lang ve leh nghal a. Kostia nihna an hriat chian em avang chuan an thlawh bosan ta vang vang mai. Ivan-a pawn a lo kuah nghal chat a. Kikimora te crystal hmangin Ivan-a ngun hnamah crystal chakna Kostia chuan a hip luh tir a. Mei sava tui keh hun a tuk luhna kawngka hawng nghal bawkin Ivan-a chuan mei sava tui chu a rawn lut vat a, a rawn keh tan ta. A lak luh leh chiah chuan a mamawh ber ngaihtuahna fim tak nei chunga dil turin Kostia-n a hrilh a. A nupui tur vasiawmna hmun a zawh veleh Bawleng thei rawn chhuakin vasiawmna lama thlawk a, Ivan-a chuan Kostia bike rawn khalhin a um nghal. Baba Yagai pawn a ar in tlan thei ko vat a. An luh hnu an thlawk chhuak ve thei nghal mai. Chutih lai chuan Ivan-a pawn a bike kalsanin Galiai sihal thlawk thei ah lo uai tang ve hram a. A tlak thlak chiah chuan Baba Yagay ar in chuan lo dawng hmanin Vasi phuar be nihna hmunah an zui lut ve ta a. Mahse ar in chu Galian a phuar bet hman ta tlat mai. Ar in chunga chung Ivan-a chiah chu zalenin Vasi zawng nghal a. Galiai phuar be atanga chhuah tum chuan Baba Yagai pawn dawi thil lo siam ve mekin Ivan pawn Vasi hmel hmu thei ta. Mahse Galiain a vih sak hman tlat mai le. Vasi phuar bena phelh sak lai chuan engkim a tha vek meng tih pahin Ivana chuan a fawp a, thinrim tawkin Galiai chu um leh nghal. A vih ve siah hnu chuan a thian tha tak dawi thiam putarah Galiai chu a lo chang ve leh daih a. A hnung lam atang Galiai min that thei lo a rawn ti ta. Ivana'n pan hnaiin tha tum chiah chuan Galiai chu zai tan a. A tet laia nu hla sak a ni tih hriain Galiai chu a nu ni tih Ivana chuan a hre ve nghal. Mahse Ivana chuan pawm mai la harsat hle tih chiang a. Patrua Galiain pangpar thlia tum laia a hliam atang khan a taksa chhungah thlarau sual lo lut tawhin a fapai mek Ivana thleng hian a fan vek a. A rawn pian hnua a pa Eliza'n a hmuh veleh Ivana him theih nan dawithiam putar hmangin khawvel dangah Ivana hi a lo thuk ru ta lo ni. Mahse nu Galiai hian Ivana chu zawng hmu a, a chhiahhlawh awmpui angah atangin a khawsak pui a. A hriat loh karah dawi eng eng emaw zirtir thin ve bawk mahse a thiante leh a hmangaih va si te vangin a lamah Galiai hian a hruai thei si lo a. Chuvang chuan thlarau sual awmna dil tui dum hnenah tanpuina dilin A hmangaih leh ngaihsak zawng zawng te chu nuai bo sak vek a lo tum tih na a ni. Chung thil Galiain Ivan-a neih leh theih nan a lo hrilhfiah mek lai chuan ar inchhung atang Baba Yagai leh a thiante pawh an rawn chhuak ve thei ta. Vasi thi mek ka chhunga dawitui ril Baba Yagain a far hnuah a rawn harh chhuak ve leh thei a. Ivan-a taksa chhunga thlarau sual kumkhua lut hlen turin Galei chuan a lo la bei tang tang mai. Kolobok leh a thianten rawn ti buai lo se chuan Ivan-a pawh sual hlen mai thei ni. Mahse Vasin theihtawp a la chhuahpui ngai tho a. A taksa chhunga thlarau sual awm bei fan fan a, a hneh theih thu Vasin a hrilh pa a fawh chiah chuan Ivan-a pawh a rawn harh zawk mai. Kossia pawh Galiain ban a lo delh tir a. Kolobokan Galiai tih buai ve leh chiah chuan Ivan-a hnenah Kostian ngaihdam dil pahin ama thiam loh vek a nih thu a sawi nghal a. A chhan chu Ivan-a nu Galiai taksa chhunga thlarau sual luhna pangpar kha Patrua kan hmuh tawh a pu thah nana dil tui dum hman atanga lo intan a nih vang a ni. Tichuan heng thil sual engkim thlak danglam vek tur hian Kosian-a naupan laia dil tui dum a lakna hmunah a lak hma dang turin Ivan-a chu tir ta. Chutih lai chuan Galiain a thiante zawng zawng a lo dawi bo hmak hmak a. Dil tui dum kama Kostia koh hnu rei vak loah Thlarau sual sipai Galiai tanpuitu khan a rawn bei tlat mai. Kostia chuan hlauin a biru nghal a. Kostia lo hmuh dan chuan Ivana chu amahin a lo insual ta ṭiah ṭiah mai le. Chu veleh Ivana beih thlarau sual hmel chu rawn lang ṭanin Ivana hmel ang chiah chiah a lo pu ve a. A tir ṭang tawh khan a nu Galiai hian a fapa Ivana neih let theih nan leh a tum a hlen theih nan ṭanpui turin Ivana taksa aṭanga thlarau sual hi. A lo la hrang tihna a ni. Tichuan Ivana kawchhunga thlarau sual a luh ve leh a, a thil tih thin te pawh lo lang nghal vekin Ivana pawn amah leh amah inbei tih a hrethiam ve ta a. Thlarau sual chu amah atanga chhuak mai mai, a suangtuahna anga thunun theih vek a ni tih man thiamin amah thlarau sual sipei bei ngat ngat chu a thunun ve thei ta. Chuta tang chuan a pen thlawk vel mai mai tawh a, a tih tet vak hnuah phei chuan beihtham ni tawh hek lo le. Dil tui dum chhunga vuak luh hnuah a taksa chhung atang thlarau sual pawh a chhuak ve nghal a. Tichuan Kostia naupan lai Michael-a tian koh hnenah Ivana chu kal hnaiin sualte tham viau a ngaih pawh inhneh tir lo hram turin a fuih a. Mal riau a inhriatna nei tawh lo tur leh thian eng emaw zat a la nei a, a hlimpui ve tur thu hrilh bawkin a chibai a. An kal hran hnuah Ivana'n dil tui duma ngun hnam a vih phun chiah chuan hun a lo inthlak vek ta. A pa Eliza pawh dam takin a thiante nen sakawr chung an lo chuang a, sangha tlangval leh Baba Yagai te pawh bazar ah thil lo zuarin Koloboka pawn a mang deuh deuh chhang thawp a lo zuar ve bawk a. Kostia pawh sam leh hmul var vekin a lo hlim hmel ve em em mai. Chutih lai chuan changtunu Vasi leh dawithiam putar te pawh an lo inchibai a. Changtupa Ivana erawh hmuh tur awm tawh lo mah se rawn awm ve lehin a nu leh pa te pawh an lo hlim dun hmel tawh hle a. Tichuan a tawp ta a ni. Hun hman nuam le.